April ni som parok komen kumsang ni som ni pani khan Priyaganj police hom chunga Nawabganj khwa a Khagalpur khwa atangin police station control room lam chuan report dongin an thu don chuan ati thin chong hle a chumi bo zui chuan police engemaza te chu thil thlenna hmun lam panin an kalta a SSP Ajay Kumar Baka Ganga Ghat SP Abhishek Agarwal le IG Dr Rakesh Singh te po thil thlenna hmun lam pana kalve bukin an wathena in chung an hanlu meu chuan an thil hmu chuan a thonge mai khumbula nuber priti kumsamthom pariata upa chu thisen kai hnuanga lo le tring wa hmu in alandana angonga man rasiam taka zaini in anringa abulmaya thingkhum pakhat ombokin an han pan hnaya ahnunglam an han enchial ne nak chuan khumsira ruang pathum an fanoma hi kumsom pahni mi le pi hu e kumsom mi baka an fapa pa hu kumngami te po thisen kai hnuang chuan an lo le tring ve boka anni po hi alandanin manrosiam takmanga be ngi nia rinalian tak nei ngalin room chung chwa chu thisen hli rin akhat ani ber police lamte chuan in chung chu an enkwal zela in chunglama chung ko pa ber Rahul Tiwari po bana rodlor phar khoma in okloma mu ani boka a in khaina kyang maya plastic chair omin amali ama inti hlum atumna lama alona toratana ada ni in police lamte hian an ngai bok ani pa ber Rahul Tiwari chuan ton zawle ki korbul ha in a thomno ha ka te chuan thisen akai hnuang boka a taksa ero hliam hmu tor om lo thung Rahul Tiwari hi kumsomli panga vela upani in arwang an hmuna kyang maya aboral ma a athuziak ni om tak hmu ani boka police lamte chuan anda chazui ta ngala tin hengba ka hian mobile phone pahnih hmu in chung an hmu chu Rahul Tiwari le anupui priti ta ni nge in anringa phone atang chuan police lamte chuan boral ta Tiwari unaw pa Munna Tiwari number hmu chhuakin Munna Tiwari chu thil thlenna hmun lam pan ngal turin an hriat tir zui ta boka police ten ngun taka in chunglam indikna an nei hnuwa pon lam thlengin an infia zela an in kyang maya hian purun hmun lo omin chuta chuan leivi khokna na an hman ro man thin thir cher phek khisen kai an hmu bel a an thil hmu atang chuan police lamte chuan tol thatu hian a hmange nia ringin an kol thale a forensic expert lamte po ko ngal watin fingerprint le a cholang angte an ti tir ngal boka he thil thlenna hmuna hian boral ta Tiwari te chen om dadu sarocha te chungkwa khosave in Tiwari te chungkwa nen hian ama atang to a in pole in len po reng anni a an fa ti po ni tin in komin ani fiam fo chen tu khacho tuk dang ang bokin dadu sarocha fano sumani chuan an chen om mai om Tiwari fano pi hu e kumsoma upa chu kom turin avakala avathlen chuan to ma ring hmula awangin a thianu chu voi engemaza ta ko nge nge a changtu an omaila awangin sumani chuan in chunglam apan zela nidanga anin fiam fo thinna in chunglama a thianu chu a omle omlo entuma a han chho chuan in chunga pa ber rota in khai chu a han hmuta thut mai chu vele a hlau thong lu tuk chu aw ngalin a aw thoma a chungte ba ka thenom khoveng then khatte anron tlan chhoklama pa ber thia mu ani ta ka wangle a chungte dang mel hmu tor om ta lo chu thenom khoveng te ngai a tha theilo in chunglam an han in le chuan he chiat na rap thlak takhi muchwakin police lam an hriatir ta ani an chen ompa dadu sarwa chuan police hne na hian boral ta Rahul Tiwari hian a u fa panu pui tur chungchanga kausan bi lampan an tumni in asoya tin hengba ka hian police hne na hian an chung ko chanchin a hriat ang ang te shilin chungjenga chuan manchoya in lo ave pakhat sandeepa a ombe thole an fanu tiuson apek thin tho asoya ama iro chu ni hni thumkalta atanga a hmel a hmungai to lo thole a omna chin a hriat lo tho police te chu a shil boka chutianga sandeep hming arik ta ka chuan police te chuan sandeep omna chin hriat tuma hmala ngalin he thil thleng awang hian veng chungmi te chu an thin arim em emaya boina lian zok a thlen hlo thon thila police duty te po da bil an nge nge thil thlenna hmuna hian helai bial to MP Kesri Devi Patel chu abial chunga chiana tokte torpuina tho shel turle thil thlen dan kim chang hre turin awatheng ve ngala tin ani ba ka bial tu MLA Guru Prasad Maurya po thleng ve ngalin arang thei ang bera poi khoi tu jong chuak torin SSP chu an hriatir ngal boka
chia na tok chung kolam te chuan anupui chung te thil ti nia rin alian tak niin police te po hma la ngal tora an do thu an thlen ve bok police te chuan boral ta unau pa munna tiwari chu thu zo fiana nei ngalin ani chuan April ni som pahni khan boral ta a unau pa rahul fano pi hu I pian cham ni in chuti lai chuan a fano nen khagal pora hian an omlai ni in a soya heti lai hian enghar satnama an to lo thole an hmela emo an nung changa emo har satna an nei om shilo pian cham loma hun an man zo hnu hian a fano nen an in lama an hosan vele mai ni in a soiboka tin rahul hian anupui te khwa kausan bi lama khosa in ram aleya aram leya chuan in asani in a soibok a hnurei vok lawa anupui o naute Jay Prakash le Ram Prakash Chandrasekhar ten ti boyin aram leile a in chu an chu saka an hnu chok bok nia soilang tilin chutia an hnu chwa hnu chuan an chung kwa in khagal purlama mi in lo in an khosata a ron cho zwarin sumdo na te naw an kalpui ve a ama po hian rahul chu an chung ko chunga boina seama anin chu saktu telaka thu boy seama police mantir turin thuron alo pe ve to thin ani he thil thleng hian reilo te chungin rampum afan chwak ngal veka sarkar lambeng po thleng ve hialin UP Chief Minister Yogi Adityanath chuan thil thleng rap thlak tak le thleng tur po a ala swang to ngai lo a thleng chu poi ati thu thu cho asemin atar lang ve boka DGP le thu nei tu dang te chu mi pui te tor na ngai pui mo a thil swal ti tu te chu man chwa wat ani theinan le an phu tok shemna pitorin a shatir ngala police tamte puin engma khotlai na nei lavin ani lala in tol tha thu boy ziak lutin chuina an kalpui ngalta a ti chuan police ten rahul rawang bola le khajak phek ni an char an kol tha chu thu nei to lama pe in chui chiana an nei ngala lekha a ain zia danin rahul hian an thi channia asoya mi som pakhat lai ming tar langin chungjinga chuan anupai unau te po hi an tilvi a lekha pakhat zoka chuan anupai chungti lam atangin mi pahni kara ron kalin anupui le afati chu thatin an tha hnu hian an tlan chingal ni in aziak boka chuti lain police lamde chuan an thil hria ta hria thiam lo an nei tlat mai khomi ten an soidanin he thil thlen hun lai hian an kho chunga kar emo lir theidang ke pali nei atlan lo om an hriat lo thu an lo soi ve mek boka he hian police te ngai to na ati boy le ta rahulan aboral ma a ale khaje a mi som pakhat ming lang te laka a unau pa munna chuan Nawabganj Police Station a kalin Inspector AK Singh na thu boy article zathum pahni somthum pali na tlo chanin aziak luta a thu boy zialu ani hnu hian police lam chuan ruang te chu hlomin postmortem turin hospital lam an panpuya result a alandanin rahula pa ber chu in oklum ni in antarlanga midang zong ero kutwar hisen chhuahnem awanga boral tania tarlan anibok heti lai mekin police lamte chuan thu boy zialuna a minglang velo rahul ati in lo ana bula lo ave tho sandeep chu thu zo fia turin an lave boka sandeep chu kil sang sanga tanga zon zotin a chana atanga alandanin suresh sukla in alo amek thole competitive exam tora ain bo sai lai mek ani tho asoilanga chiat tok chung kwa rahul atanian po hian anin po thale ni in asoi an fati po tuition apek thin thole an in lama te po chu ai fo thin thu soilang bokin tin hengba ka hian rahul anu pui priti pheichuan fa angmaya a in thin tho police te hi ashil bok sandeepan thu nei tu te hnena asoi zel danin hun engemoti chen atang to khan rahul atinu pa hian in mo thiam lo na an nei fo to thin ni in asoya rahul hian anupi chung tu chunga lom lo na lian tak anei nia asha tho police te ashil boka aril ru aha awanga inti hnu mai du chang te po nei thin anin ti thiam lo na chan ber nia an ngai chu poisaba tamlu tukle anupuya lei zon no nen in zom rokna an nei wang ni in sandi pa hian thu nei tu te hnena hian asoi lang boka hengba ka hian a thian pa chu rahul hian in saksak nan sum tam tak apuk saka anhuwa ama sumpuk chop manga chena tur asak atang chuan sum chungchang a har sana lian tak an nei awanga in hnial na chhuakin atopa phei chuan ama zokhi an hnu chhuakta a heti la hian rahul chu anupui lai zon no joiti nin anin kara in hmangai na lam rong kai dewa khosa in chumi ani awang chuan anupui nen po hian voi tam tak anlo indi thiam lo pha photo nia a hriat tho asoita ani
police te chuan tol thina a thlen dan chung changa thu chiang tak an na hre theilawa an kyang maya in lo avia sandi patong kamte postmortem result atang tele tol chung mi te thu kho chang an hriat nuwa an rin danin rahul hian anupui chu thatma saberin chumi hnuwa afa te thatve angain ama milma te chu tol tha thu boy samsak adu awanga ming som pakhat lai mai tar lang tani berin an ringa chumi hnuwa ama in thatve tamai ni in an ngai bok heti mek lain police lamte chuan hnu chuina an la thok chhun jom zel thowa team pasaria in siamin kil sang sanga tangin hetwal thina chungchang hi thudik hria chhawng ngei tumin tha an thla lo kausan bi le fatipur lama inzar phal zelin a then rahul anupui priti te khwa andawa lama an kalboka rahulan athi dona ale khaje a mingsom pakhat aze alan dekha he khwami deu vek hi an nge nge a chutianga malakna akal zel taka chuan mi so pakhate chu thuzo fiana nei turin nawabganj police station lama shwai ani tange nge a anjinga then kha chuan in le lo chungchanga boina an nei thu an phalawa ma se rahulan anupui le afate athana chungchanga ero engma an shat lo thu in police te hi an shatir ve boka police lam ero in anin soifiana chu pomtlaka an langai lo awangin ko ta shwai turin naini jela an vai hian an da lut le ria police te an hu chuina kalzela le mishang shanga changa thuzo fiana an nei hnuwa thil thlendan kimchang an sha chwa tak chu hetiang hi alonita Uttar Pradesh Kausanbi district andawa khwa a khosa Gopalna Tiwari chuan fa pali nein he khwa a hian an khosa a upalam te hi mi pa ve ve ni in atete pahni ero mechia priti le joyti ani thung an chung kwa hi lo neya e zong ni in kumsang khasakwa somkwa khan Gopalna thian achungte aboral santa a nuber Parvati huwa khosa in pa birom taklawa chuan lo nei lam tuipui anom tamiu lawa an fapati pahni po chu laknaw lama kalin na tho tur zongin in an chwasan vele a an unaw zinga mi priti chu thenrual kom thiam ne mi ne hlo tak ni in ama ngai zong tu po amunwal renga chungzinga chuan munna tiwari po telve in an ina te chuan aleng lut ve fowa munna hi priti te ko then om mai baduan kho a khosa ni in chung nai tak chu ani to launa a thla tu ti atanga chung khat anga khosa ero ani munna tiwari te hi una mi pa pathum ni in ama hi an unaw zinga opaber ani nge nge naw mi pa pahni Rahul le Vivek Baka farnu pakhat ni to i anei bok chutianga munna tiwari priti te ina akal fu ta ka chuan priti nen in ngai na chawin anin mudun ta fo maya priti no Parvati po in afa te khosak dan chu atira poi atilem lo ni in alang annuwa phe chuan anin ruwe tange nge a ma se Parvati chuan afanu priti khosak dan chu alom lovin thenom khoweng te laka azakin mi mai eng amunga mi lawa anmol pho thui tak tak ma chu in munna tiwari chungte be popin afanu priti chu da le turin awangena heti la hian munna hian nupui anei to ani ti reng reng an na shilo anupui arti pu in apasal munna tiwari an priti laka aphasan ani ti ashatin athin rim hle a apasal ngai zong priti chu ama nge in an in lama awada le ngat nge nge a Parvati te chuan chen om khoweng te laka an fanu che dan chu amol pho to awangin midang laka hlutna anei to lo ti an sha a engang mi po ni se pasal nei tirwa tumna ril ro aputaringot mai ani chuti mek lain munna tiwari chuan athluak amang tangkai thiam le ta priti nu Parvati ril ro ha lai le mol pho zwal zel a hlolai tak aloni boxi awangin Parvati ta na thupom nuam tur tak mai ro manasiamin anaw Rahul anian bantlang shat lem lawa kota ine tirmai chu arot puita a priti nu po in alapom ve mai boka heti la hian Rahul a hian Allahabad University an na thokmekin kota anin nei hnuwa an khosa horen rona hun aron herle shet no chuan munna tiwari le Rahul ate chu ram in chu thuboi awangin ani ti thiam lawa chutia unaw anin ti thiam lo ta ka chuan Rahul a chuan an in chu chhosan mai jok tha a hriat awangin anupui priti te khwa andawa lama annu pa chuan an pem le a anupui te in lama an khosak atangin kum ave ve tanwala fati po ne chawin khware a phei chuan apizon Parvati phei chu rilro lama ne chhozelin atopa phei chuan an ram nei zau thatak mai chu ama mingin sarkara ziak lu tange nge a Rahul a chuan a thian hnai tak ne na changa chengnoi somni pukin in lian thatak asange nge ani
Priti te nupa chuan fa pathum meichhia pahnih le mipa pakhat an nia an fa te hi an duatin an ngei tua thei hle boka ti chuan hun aliam zela a thian pa hnen atanga sum chengnuai somhni lai mai apuk chu rol tur huna an ro mana an rol theilo chang ani ta fowa chutianga a hun taka rol thei talo ta chu a thian pa chuan an chen na ina kalchelin voidoi lo vona thu te po alo pito thin heti lai vel hian anupui shat me lovin rahul hian anupuya lai zon no joiti kumsomhni panga upanin arukin hmangai na par an lo tlan dun be meka ni khat chu rahul pizon priti no parvati chuan amak paban wana afanu joiti ding chu aba hmufu hlo mai mak ati in chungku in zomna lamrong kai ani lo deuh tlata hriatna aneya parvati chuan afanu joiti le amak pa rahul chu engkima film khura akhosak dan chu sinturin azil ngala in khata khosa hota chu in thunun zo te po haraniang rahul an pui priti chuan aleizon nu joiti le apasal rahul chu anom dun lai a hmufu veta anno pakara boina namen lawa chwa pha chu mai ni lovin chungkwa in an boy ani ber hun aliam zela rahul le joiti te chuan annun an sim thei tlatlo anin tha hle theilo ani ber to a atu ve po in anzil na tongkam chu zom an tum lem lo priti chuan apasal laka aleizon no joiti khosak dana an pahnia ti shanna thaber nia angai pasal nei tirwa turin ano chu angen da top maya hun le ni liam chelin joiti po in pasal anei veta joiti chu pasal anei no po in anin lama hun amang tamjok emoti mai turin akhosatam hle a chu a u pasal nen remchang ala in hmona hun atan an hmang thin an van doina akal tawng ani beraniang chu joiti pasal chu ani nei atanga kum khat po tling lawa khosik awangin suracha aboral ta thut mai aboral ta ka chuan anin lama bok akira tole ta priti tan chuan thilom om ani arin omlo rahul tan ero adu thu sam ani nge yang an chung ko bo ruak ri tak mai chu laknaw lama na thoka om priti una pa te pahni jay prakasa le ram prakasa te chuan an lo sheve ta nge a tin hengba ka hian an mak pa in an ram chu ama mingin sarkar aziak lotani ti te an han shele zel boka chungte awang chuan an na tholai ban sanin an kholama chuan omhmun an beng bel le a lo nei elam na thokle in an farnu joiti chu an mak pa rahul laka an veng ro deuh reng boka july ni somhni pakhat kumsang ni somhni pakhat khan rahul le anupuya unaw pate jay prakasa le ram prakasa te chu engemuthila an thu a in mu thela awangin anin ti boy ta chem maya kothial te in thakin anupuya chungte chu changhovin rahul chu an huatron ani ber anin tiam rol chuan rahul chu an ina tanga chuak ngal turin an ti a ma se a chuak do mai bek lo hun engema chen omle hnu chuan lo theilo na awangin november kumsang ni somni pakhat khan in chu chhuasan zai an relta ani an chena an chhuasan hnu in an kho atanga kilometer somli vela hla khagalpura sore sukla in lo in an chungkwa in an khosale a chungko chomnan rancho zorna siamin an in lo lai kyang maya tlangwal pakhat sandi pachuan in lo ave bokin competitive exam be tura in bo sai pa in na tho tur azon lai ani a mi fel pa ngai ve tak ani awangin rahul ate chungkwa poin an nelin anin po hle a an fati po tuition pe in achang phei chuan an ina cho han e chang po ani fowa rahul anu pui priti po in mani fa angmaya enin chutianga in po taka khosa thin chu ani chutiang deuh tho chuan rahul ate in luana bulmaya dadu saroj ate chungkwa khosa be bokin an chungkwa nen po hian in tlo po reng ani a an fate in komrwal an lo ni bok nen ni tin mai hian anin len po ton ani ber rahul le priti ero anno pa in karin chiat lampon zelin an boina ber chu apasal le aleizon no joiti te khosak dan chungchang te a thian pa sum chengnoi somni pu ka wanga an chungkwa in boina ato na sat awanga an riru ha chu anin hautam na ber ani a an chungko har sana awangin rahul chu arilu a ha hle thin sumpuk chopa in asakla an chu sakle to boxi adin mun chu tleuria in sha ani bera dam chan ani to lawni in in sha a anon na lak mai do na thilung te po pochang ang a hle thin april ni som pahni kumsak ni somni pahni aron her chhuaka kumdang ang bokin rahul chuan afano pian chamlomna abwasaya he hun mang tur hian a u munna tiwari le anaw ti chu anron kalve a an chen om tlangwal sandi papo kalve in ani ero atu ka na chula wangin pratap gata akal ngal thong
April ni som panga kumsang ni somni pani zanda riat vela Rahul ati chungkwa chuan cho an kil hawa an cho ei kham cho room khoma te bokzalin hun an mangloma ti chuan an nu rei vaklawa an vai chuan muthin zai relin Rahul ero arilu ha boy cho amu hil theilo ama chowa mingin zanrei tak thleng po in amut a chuak lei theilawa khuma tanga tho chuak le in an man roda khomna hmun lam chu panin an thir phek leiwi khona na an man thin chu la in aril ruwa atho angle angai tuan angzel chuan afati omna lam chu pan le in tui taka momek afati chu an ngonga thil siam ken mang chuan a beita mia mai thisen a chho an satlom em awangin rei an de tangang lo nu ber mutui lai po chu zo abik lavin a ngonga bok chuan thil siam ken mang chuan a beile a ani po rei a de ta bik lo an nu fa tha no chuan an tupi fanau ti tha na na amman thir phek siam chu anin kyang mai om purun hwana chuan a thukruwa a man ruwa a thuruk zo hnuwa an in lama let le in le khali pen ala a anu puya unaw pati pahni ba ka midang ming pakwa ziak tilin hetwal thina hian mo phurtu anni ti in aziaka chumi hnuwa in chunglama chhovin bana rotron lor chu ti khomin anu pui sari kaila ya phauchula in a kai khoma chu rot kai khomna na man vek sari chuan ain oklum veta ani chiat na tok chungkwa Rahul ati thina chungchanga mi som pakhat ti ming Rahulan suicide nota aziat lo chana thu boy munna tiwarian a thelu chu ngun taka chui ani hnuwa twal thana in hnam hnoina an nei lo ti fin fi ani a chwa zalen ani leta he case hi alakal renga an chanchin kan soijinga kan tarlan jin em Rahul anu puya lei zon no joy ti kha he thila hian in hnam hnoina anei ve em ti chomi tam takril ro zona om ani a ma se tu na ero aming hi lamri kalani veri lo ani ba ka hian chui zui ngai ang cho police hian an la chui zel bok ani